kanu ikianga min hruai ve ro nu fachan chin lung chiat thlak chu chuan te chuan anu thlan akal san hlei thei lo om chu me vin na thapa nu keima awang ani ifa palak tlak lo hi min ngai dam ro tina awa anu kuang chu tlangwal thlan lai ten chilan du to ma se chuan te chu akal son du si lo mi then khat te chuan a bana kai luin an kalpui taringota chu chuan te an anu thla dan chu alo ni ta ni chuan te le anu hi nu fareka khosan nia chuan te hi son nin har sa takin anun a in kol thin chuan te nu chanchin chuan te nu zami hi nu fel tak mai le nu in ngai tlom em thin ani tu ma poi soi ngai lova anu lat lai chuan apute te bula om vein apute te chu an chang chi thei le a nu le pa sun to ni wangin api le pu an boral to boxia alaina hnai ber apute belin nun hmang ve bek beka apute te hi chang cheve takan nia in chung khur che ta apuina sa hle thin mong hung man me lo ni ama chu nulian lem lo ngo var mai le mong zang tak tai marum rut le trong tlem em an chai fiam po nui su kringo thin ani a mela thain duam na riaw na ya ngai zong tu po mu thei fu mai ma se bel tur anei lo wanga mi na khosa ani na chen oma chu wangin nula ma ni se in leng welcome te chiam ngai lo in thla hun nai na khat tlak thin chu ti lai mek chuan an khuwa po an tlangwal chuan vor ve ber mai lalpuya zaipol conductor chuan a chila atira chuan nuzami hian ala thu tak vak lo ani yang farha ve mai chuan tur po nei lo chu an khotlangwal fel le hosa chung ko tanga chor chuak chuan thu tak hla taka angai ring lo hrim lalpuya la chuan aron rim kluk mai si in khom turin haron soma khorin kal turin mithilumen turin chutiang chuan huai chu dan tur ha dap na sa thin ma se mi soi sep kai lo wang le lalpuya timwal pho mai tu niang tia hlo thlata wangin chung som na chu a nar zela ma se apute te nu palaka lalpuya chu atla hlum tlat alo rei tak nu phei chuan apute te nu pa chuan nuzami chu lalpuya somna kal turin anurin an nor ta hial renga mak patan an lo otrue mani chutianga awm na te berin an tur tak renga chuan lalpuya chuan a hruai chuak thei ta fo maya thil thalama hlir ni boka apoina om lo ma se nuzami chuan alo hmangai chove ta tlat mai in khom khorin kal le thil tul danga chuak dun ta fo chu remchang an huwa che sual ta zewin chuan te hi alo pai ta ni lalpuya chuan nuzami arai ti hriatin afani lo thuin atang le ta tlat thunga pathian ming chan me vin an mutun lo thu chia cham ta hiala ma se nuzami chuan te pa chok lo hi chu a thi ni thlengin mi padang reng amut pui ta lo thung nuzami chuan a dik na chu soi ve thin ma se a thu soi ai lalpui thu soi chuan oi lo zok tlat lalpuya tlangwal fel le in cheng vong lutukin nula po nuzami te ang chu a rai du tak tak an ring lo nuzami zok hian a basic reng thin nin an ngai zok tlat a pute te nu pa chu an thim rim kher mai lalpuya chunga nilovin nuzami chunga zok tu fa ngei pai an han thi thin lalpuya lo chu pu tur reng si lo pu tur dang om miau hek lo le lalpuyan a phat thlata wangin mi pathu soi an oi sak zok sia min timwal photin an hnut chuak tangot mai ni athiam thu soi tu man thu taka an ngai sak si lova an khuwa om reng chu atan thil nuam mani don chuang lova a thian nu te ina kar ni velomin aizola api lai zon te fa ha bel ta top maya an ni la an lo har sa ve viau tho si ti chuan eng tin tinemo raipur chungin zor tur da pa in lu tur zonga har sa takin aizol veng mong lama in hlui ve to tak luin a khosa ve ta ni chu ina nge chuan puitu le buai puitu po nei lovin chuan te hi alo ring chuak ta ni
chu tiang khopa pachanga ni wang chuan pon lama nem tak angin langma se a thin lungero a pau khau tul tul thunga fapa nei towa alo tlangwa langa dammo hritlana po bui pui tu hanei ve tong tin a fapa no sen chu ena hlim takin anui le var var thin a thil zorna ha po soilovin a pokual renga van nei thak tak main an nu fa hi an hriselin tlang hrilengin aman mai mai ngai lova an nu fa e khop chu a hu phur bik lo chuan te chanchin chuan te chu alo le kang ve hret hreta anu nen chawa khosa ti taka anu tel lo chuan khoi hmuna ama kal ngai lo anu chuna anung changa thain asai dam hle anu thu oi bok alo thang lian ve zela school te kalin rual ona chang haron khechowa a thian te nei anga piang nei ve thei tura ai ngai thin ma se a nei vek thei si lo chu chuan ril ruwa thian te aya inda niam na a nei tirn sa em ema thian te phak lo riawa in hriat na nein anu dem na chu a than len pui ta tlat mai ni nu fa tong tam lo ve ve nia chuan te hian anu dem na a soi ringai lem lo na in a che zia ero nu tan chuan hai rual ani lo pol riat em po pas lovin school chu akal chun zom du talova su aswal ronga bol chhota ni heti lai hian anu chuan jing le tlaya mun lun lai mi dor kota dor hon mai na thuthina chuna mi na lut kualin chome le sanga te azur thin bok chuan te chu alo tlangwa langa thatakin lekha ziranga ala chom let veng ti ril ru alo put thin na ama ti chaka ti hlim thin tu aswang tu na chu pai bovin om tana zan mu da har satin a choi po tui thei me to lo chuan te la chu pon lama a du du danin a tal vel mai maya a du le ruya rui chungin haron hoa anu poisa dil le a chu tiang reng renga rol thar nun ron mang chhota chu aron tlangwal tak tak me chuan ngai tuom takani buaina pianga aloin rol ve man sia zurui buaina sia man omin man zinga tel ve thei reng boxi anu tan chuan a khovel nei chunania chu chu hria ma se anu khovel nei chunani lujiero a hret hiam tel lo thung ni khat chu chuan te chuan damdoi ti ve china anom na po hrelo azamur mura a thak nuai nuai ringot ni na in hria ma se a thian char thar te chuan a voi ni na anom na harunin tran chi thun thrila a voi ni nan ati sin le sak mai anom na po apo chiang kher mai kumsom pakua chawlani a rui theina turani chuan engna ma thokre lo in chung khur le anu ta ne ro chuan cheng khat ma anei thei ngai lo thung chu ti hnekin ruina tur a dai lo changin anu la dil bel zi apoka ka nei lo tin lo changin lo pedu lo thin ma se an in chung bungur nei ang chun chuni na tura hral thei lo nei si lo a to pa anin pele nge nge thin chu tiang chuan ril ru ha takin anu om tira nuzabi po ril ru ha le thorim na wangin a kumphu lovin alang upa a khongai thak thin hle mai a fa panei chun la rui lau khoina sata wangin a hrisel lova no pang hrisel tak ni thin kha damdoina alu chuak ta zut mai in khul chuana turan nei lo chuan wai me a emo ko hrana emo anu hian tlom le za po don lovin tranpuina dil top mai thin anun khongai wang chovin an tranpui ram ram thin chuti chung chuan adam that deuh chuan sual kong zo sim thei lo poisa nei lo na tho tur nei lo thok don po ni se tu man an chhor pe lovang chu wangin a rui na tur tuak nan damdoi a vor lo tul ta hiala in chung khur bungrua hral tla kan nei to lova anu la tar chia la ni lo ma se a fa pa wangin mutmu tu hlei thei lovin oma a hrisel nei na tur em ema tun mang khan na thok hlei thei to si lo an ngei lo chawani anin luala chu an luari towa an lua tir point a hluisa to tuna phei chuan a tlulo chop to ni in lua man pek thei lo thlan nei fo bok chu wangin chuan te tan chuan thian te dam doi laksa khalna tur zon sak bak ti the nei to lo van duina in hala tlak bok zui SRS in an mana office a hruain an hlap hrep a in puan du lo wangin police kuta pein jail tan pha le ngal
awa hlok lo te lul em lungin atan lai hian asafar na sa thei em a engma in thei lovin oma en kolna than dong bok si lo dong tlak po ni lo nuzami chuan afapa jela ti hriat chuan alungai zuale mema ain ngan chun afapa nei chun ama wanga tlangwal tam tak alo narve phana chutiang mai maya nuna mang chuan anuna ti chaw zowa anun chuan hlutna nei pon a hreto lo atong trai na chani nom lova pathian chu are maksi engwangin nge ti tak maya hreom tuar tura khovela da ni a hra thiam theilo afapa chuan te chu eng tin tin mo azukan ve thei rama chuta afapa la chuan ti hian lo tia nang mei chia wang hian ril runain ko ma i kholo na wangin farai siam bela i chom zo lova panei lo hringa he din huna ka din na chan hi nang ma wang ni tin anu chu alo an khum phiara afapa ngoi choi tak tong tlem em ngai dan po soi mai ngai lovin chutia lo ti chu nu tan chuan avan don em athiam lo ni bik lo sin bumin om zo ka ni ma se angai tu leta ama le ama an chin lo bum thaya chu mo len ti thar le a chang le lalpu ye tang mirin tlak le fellu tuk la ka chuan tu pon tluang khati khop khan kei fa ra ve mai kha min at chila voi tam tak min nei in ti ama engwangin nge ka tluk lawang ni abuma lom ka ni tin ain thiam chop thul a khovel nei sunin an chia lo chu na tin dam ve reng tla ka in ngai ta lo ngai tu na dang reng a pu thei to lova thi chau chu dam na ni na hria an do kan hlui chul rup to chuan le kha phe ka phara thu ziak mola aruang ron mu fat theinan kongka kal du lova lianga chuan afapa awi na thin nge puak puan chu vorka in ol sam taka a shoka in re theinan uluk takin a sui sova ale khazia chu langsar takin a konga zepa adin na stool chu a tlole top reilote a tal khur chura nuzami chu nunna nei to lo ti hriat zetin azal ta nak mai chumini berkher chuan afapa chuan te a jela tangin haron chuak lau mai khati tak maya anu lo an khum kha ain thiam lova thathum lai tan chungin atak sain damdoi ti chak na po are ve viau to in ngai tu afimin anu ti hreom zia hria engkim chu athiam lo zo kani anu chuan a hmangai em ti a chuak nem tiala ni leng san khuwa rui thina ni boka film ke ko ka hain ngai tu fo nuwa anu ne na ngai dam dila nun thara nun ve to chu du anu chu ha dam taka hun man tir ve chak ta ema pathian ne na ngai dam dila lim takin ril ru thar nen tanin ron chu san ta ma se ina luta athil mu chuan wa thong kher em anu chu lianga in khain thitho jong chuan ain then le lu au thin rap om van ti tak em lau thabar ma angin awa anin omna fal deuh sia hrian om lok lo ma se patling mang ang tap chunga aw ta ruai chu hreto kan lo om lova a mu pianga thong ani per mai nuzami nufel lutuk le minun nem ber mai chutia haloin oklum chu thil makatling reng ani akonga le kha in zep chu ruang la thatu ten muin pon lama ka fapa ka hmangai em tan ti alo in zia wangin an pi aloka trap zoi chuante chu an va pe a anu ruangan la tha police te anon thleng chop chil bok an enfia mani intilum ngei ni tian chian nan postmortem turin an phur chuak ta chuti lai chuan min phumur mura chanchin ngai venin aron pung khoma chuante chukil khata thuin lekha chu phara ti hian thutoi te lo in ziaka ka fapa ka hmangai ka khovel nei chuni ni sin ke chuan nang ma wangin ka nom sak theina tur zong ka hnola nangi lo pian hnu po hian pasal tu thatak tak ka mu ve sin ma se na kina ka fapa hian millatem palang tin ka hnol feka nang chau hi ka khovela tan ka pum chia ka nei zong ui lovin ka pe chia ka hmanga ina min rul dan hi na ka tilutuk ka tuar zo to ngang lo ni hele kha hi ichiara I mu ni chuan inun sima nun thara inun theinan in hriat chu theinan inu hian itan nun na hlan ti lo hredon nia
khovel thaso kai chen theinan ke chu ka local ma samai nge he ka thi na hian inun siam thamul ro se lekha chu apom vong vonga nu min ngai dam ro tin a tap tarong ronga he khovela anun mandana chui ki ra anun na mangai zia rechiang tol tola anu thi na chu na ti tol tol bok ama le ama chu in chu min bante chu towa a so to si lo kanu ikianga min huai ve ro tin ruang boin a tap tlai warta anu chu tlai war puinin atuk chhun dar som pahnian vui ni chuan te tan chuan khovel chu a chul vek to anun in siam thatura pathian ma halo in tiam kam na chu asu chop chil nga la anu in ale khazia in siam thram tura angin na chu angai tua anu tel lo chuan khovel hian nom na nei don chuang lovin a hria anun vui zowa in laman kai hoa ama hnem tu le laina tu ta chuan famta te ngai hla an sadap dapa ko hran upa te pastor ngei point nem ma se abengar wa lut lo tlai zanri ei hun lo ni chuan an kom sakta chuan choi turin ron ko an tuma ma se chuan te chu mu tur reng reng alo om to lo khovel chu ani ni pui turin hlo le poisak po nei lovin a thian hlui te bula mi kom kara riak le mai tur chuan alo kal dai ni khamini tang khan an nu fa thithin tu ten chuan te chu an hmu le ngai to lova ruang charom chang poin chuan te hani theingem ti ngai ven tu pon om chuang lo khami te nu fa khoi thlak tak kha reilo te a boruak dangin naron chi ma an ma ni laina tu te pon an khazui to lo nu fa khoi thlak tak te chan chin top na chu lo ni ta ni hemi nu fa thon thua hian enge ril ruar nom vele ole tuna ta chun khati song kha lo ni le ta kan nu te kan hmangai thu hi Mother's Day ate an khoi ve ngai lo le an man thiam vak lo social media lama kan hmangai thu kan post thina a traffic thove chuti rualin nu ladam lai ngei nei hoten he na ka cha ve tu cheu chu hei hi ni a beng khriata ngei voi khatal nu ka hmangai che han ti chin te voi khat ma beng khriata ila soi ngai lo ni phei chuan inu chu loma wangin a mi tui tla hialin ka ring ani lo vek poin chu tong kam moi tak chuan inu thinlunga chhun tuianga hlimna le lomna thar hanei nge yang an boral nuwa kanu kha beng khriata voi khatal ka hmangai thu ka lo hril lo ani tia kanin chhir lo nan voi khatal chu I hril ve do lom ni nu le panei to lo te nu le pa kan pathian chuanin zawain mal som vek chu ro se